zanin local khom zong te chibai ka buk du chewa a begin zanin sipai local khom te ka buk chewani zanin hian marka le khathon bungrial chang somthum le pakhat chiar sak cheu ka duwa tin mi hring fapa chuan thil tam tak atur turte upa te puithiam lalte le khasiak tute du lova ahom turte tilhuma ahom turte nithum china thole turten an mani chu zirtir trana chung thu chu chiang takena soyani tin petara chuna ni chu ashwai ranga azilta a ani ro chu ale hoya azirtir te chu ena setan kanunga kalro Pathian thilte ngai tu lovin mi hring thilte ingai tu zo ka ni hi tin petara chu zilta a tin mi pui ho chu azirtir tenen akova an hnena 2 point Mizo du chuan mani hreom poisa lovin across point Mizo ro se isona zirti te kolai khan anlaka khan hei asiam ngai lo ni ama anzui chuan torna ti du dana le thina te hi zangaina tlom tiamin an soi thin kha isu zui tu ni chu ol sam tak biagin pel chuan kan theng hil lemai train isu hun lai kha chuan anni ho kha tur turin ani a ko ni infiam na tur zo la ko lawa indau na hmun ani ko ni indau turin ani ko ni thlaraw indau na ani chuan ni tur don ni lemine ombokanga ithidon bokani keima wangin tiani achan chu khovel hian min nar dor ani he khovel hi chu sual le thil thalo tin rengin a obe na hmun ani a anni chuan min nar dor ani kemin zui chuan nangni po hian crossa in top don ani tu po anun chan him du apiang chuan acha nanga tu po keima wanga anun chana piangin ahum him thungang min khovel hi apumin nei sela anun chan le si sela atan enge sotang min anun aya enge apek theyang le tupo tun lai chuan were le thil ti sual mang te zinga keima le ka thu za puya piang mi hring fapa hian vantir kau thiang hlim te nena aparo puina in thuama alokal huna chuan chumi chuaron za pui ve thunga tiani bible khan taksa inei thu zirtir che a ma se khai taksa chunga om chu inun na I thlarauvah ni zanin hian khang mi te kha soifia hran katum lova achan chu khang mi te pahni kha soifia tur chuan soi chip chirangai dona nunna le thlaraw kha ka soi thleng reng dona ni khai nunna kha chu pathian an puya siam ini na I chunga om chu ber chu nia ini na diktak apoi mo zok tak ber chu nangma diktak chu ni chumi ber chu ni kumsang nuwa vanrama emo khrem hunom tur chu nangma ngei chu kha I taksa kha chu thana ni a om don ni thole na lo thlen ma lo chuan isu son thlaraw pakhat le khovel pum hi ai tluk tlanga tiani atu gai tho chuan inuna thil poimo ber mai hi I hlau theitla tani tinge chu tiang khopa hlut em tinge I thlaraw chu tiang khop chuan a poimo ahma sabera chuan a hlut na chan chu chatuan dei ani I taksa chu kim tlang moi hlema se thil nung ve mai ani eng ang point chak thama se athidon thobani thi na hi mi hring ni na in aken tel tlat ve reng ania nang hi le thidon ani khai taksa kha thana zal alani don ani isu lo kal le huna iledam te ni top lo chuan thi na hi mi hring mel ma hnung berani korin thon khana bung som pangai min khil dan chuan lem chang thiam tam tak ni tina tv kan mu thin te hi an thivek to ni donari ti ka ngai to chang phei hi chuan kele kan upui hi donari ti thian thata kan nia tuna chun mithi mai ani to ni rokha son po lem han chanvel thiam em mai nia pamel thata kan ni bok athi to ni adang soile zel tur po in hretawang an thivek tong larna hausangna te ho hian thina lagata an chan thelo cheni Howard Hughes pa house em mai USA pumpuya ti theih hial khoppo athi to ni ma siang rap thlak takin a boral tani ahun top lam khachu hreom takin anungani aniang khami tam takan omani anni ho chon chatuan dai nun na an nei emo antia thalai ho te bula dam chung reilo thu khil tala ani chon noi chungin o ma se kum som thume mo somli kala nei an ti thei ma se tiang mai ral thin hi ni ka khilang cheu kabul ngeia po hian tuya main ka pian chamni amin thrilani ma se tunge ti chu ka khrilawang cheu ani chon kum som ruk panga ini hun lai khan chuile tin enge inuna thilmak iti bertin min zoda ke chon nunna toizia thu hi ka khrilani kanuna thilmak ber chu chumi telek chu ni achang hi chon mi panau pang angmain kain ngai thina achang phei chon kum som priat anglekin kain ngai thina
mà sẽ các cùng dik tắc hiền min ron đen lệ đất thuyền này chút tiếng mẹ cal chặt chu này chuan kan thlarauvah hi heng kan taksa in peng hrang anei kan kutte kan hnarte kan bengte kan mitte ke pha te angin kan thlarav ngei po hian chile tha hriat na te ni na ve reng ania ama saber chu fin na le thiam na nia fin na bul pui ber chu Pathian ti hi Bible min Sri Lankan toni wi chuan mi hring hian kan thiam na ngei mang hian ama le ma chia na in thlen thin ani atia adike thiam na kan nei ni the ma se heng kan technology te mang thiam tur hian fin na kan nei lo thei ma se thiam na le fin na te hi kan thlaraw nunin a ken tel tlat am nia chon kan chile tha hriat na mangin kan te kul na vel hian kan ni tin na kan du thlan na asiam thina ni emo khatia I theina khan I mana thil lo thleng te chu du thlangin emo a nola ni thei emo I mangai na khan lo na emo mangai na a pel che ni thei kha I hriat reng na I thil thiam zong zong lo da tha tu le I chile tha hriat na engkim I thil ti le soi zong zong lo thli thlai tu khang zong zong te kha thlaraw te chun ni chatu na nung tur chu sans lam thiam na chuan sel nung protoplasm an siam chuak theia an siam chua protoplasm chuan nanna phena po anui thelo ema chu protoplasm chuan mangai thlak lo te mangai theilowa chiat to huna bei seina sang tak alan chhuah tir theilowa Pathian ril ruang hi apu ve theilowa ni science thiam na lam pia hian thil dang awma kan scientist te po hian an hriani Bible chuan thlaraw ti na soini mi pakhat thi huna engtin nge ni ta zelang taksa peng de chu lawm vek ma sela kha taksa chunga tang khan engemaw chuan a chhuah san to ni a thlaraw anun na kha taksa tang chun a chuak to ni khoya chuan nge kal dai zopa chuan mi hringa hian thlaraw a om thu a soya thu hril tu chuan mi thi chu leivai vut veka letin a thlaraw chu Pathian hena a le thu chiang takin a soya a petu hena ngei kan thlaraw chu petu ngei pa hena chuan fangin a kir le ni thu hril tu chuan mi thi chu vai vuta a kir lenga a thlaraw chu pa hena a chol to tur thu min hrilani heti hian nu le pangin hanin ngai to chin teu nau pang kor chial ho chun hi a kor chu nia ti fai po ngai lova a chan chu anei tu nau pang kha a bo to ni eng tiang che ngei ngai ang le chu tak chu ni kan soi tum mek lai chu lalpa hi uluk taka kan en kol kan taksa ngai chu ni kain kol thave em ni tin ka tivia an chuangin kain soi sia thina jen fonda tiang nge emo midang ti danin chu tiang che chun ka ti thina ni tin ka tlan thina cho tha tin reng ka ai thina chon vitamin le minerals tha tin reng tam tak tiamin ka ya he tiang za thini tinin chon doctor nena akha tokin kain en ti reng boka tharuk dana ka ha ka en ti ri boka ka taksa chu hrisel takin aume ka thi ma kha chuan lalpa uluk takin ken kolasin ma se ka thlaraw lam ka lo ngai tua ka thlaraw lam nun hi ka lo chom thalawa vitamin tha po ka lo pelawa I thu tha pakhat ma ka lo chir ngai lova nang ma nenin polna hun pakhat ma ka nei ngai lova ka thlaraw lam hlong na tur ka lo ti ngai lova I thu te ka lo oi lova I thenom te hmangai ro tia min hril khan I thu ka lo oi lova so ta ka then ril drama a lain ka then khohara lain ka lo hnem lova khatiang tinan khan hun ka lo in siam thin lova ma selal pa ka taksa chu thatakin ka en kol thina sin lalpan eng tiang chen nge ati ta gang tin I lo ngai to ve to ngaiam kan taksa hi chu in puyang mai ani a kan thlaraw ero chu alu atuang mai ani chatuna tan nang hi piang lo thei lovani chatuna ta nung turin nang hi lo piang ani nang hi piang lo thei lovani akal mang hi thak dang lam thei lovani inun khanang ma ngein I thak dang lam the ni isu khan kong pan hi du than tur min pe ni kong ka zim le kong ka zaw ngei mai chu kong ka zaw lam chuan chiat na lama po a kong ka zim lam chuan chatuan nun na apo ni zan inami local zong zong te huam tel vek hian in zawai mai hian he konga hian in me ka ni nang hian kong chui thak the ni ma se hei ero hi chu I thak thei lo thung ani thlaraw nun na nei ini ti hi chatuna ton khoya mo zok zoka yom don sia
chu thu dik tak chu ni chuan nang hian minute rei lo te mo dar kar rei lo te mo ni rei lo te mo kar rei lo te mo thlare lo te chau du thlana siam nan hun inei to ni khoi kong nge i zo don ti hi mani lo khanfon lo dor dela chuan min lo hrethiam lo gola in soi ngai hi ngai ni a chan chu setana du zong ania ma se fod lo dor del chungchang ka lo chiara ti hian in siaka ole fit rugalian aum thu hi le kha hi lo in siaka aveng mi puita chu atiral ti hlom em maya anran vul zo te le ui te ta chu voile khata alo e sak thina alianin amel che em maya chuan thunai tulam te chuan aman turin mi thiam an ruai ta hiala karma salama chanchin buan lo zia danania keiro chuan kalola chiar fu chi lawa chu ole chun mantani melani kum tam tak kalta khan tamiami trela kele kanu pui hi kan leng kol to thina ke chu ka zirna wain Florida kum thum level ka mangaya ke sarmon masaber Florida ka soitrana ke chun enge movel chu han mu tir ka duwa timiami trela kan len dun vel lai chuan ole lian pui hi sotilama chuan ka muta ka motora two rifles ka dareng chuan chu ole chu ka wa kapta kanu pui chuan min ngai dam nan kar khat set ka nga phata chu ole ka wang ringa chuan ke chuan zo tele ui tele sazu pui then khat ka chan him zo khania ase kan pui khan ole khongai na lian tak kha alo nei chunin kan bible chun mel ma pawm thu hi min hril chiang khopani ole lian pui mel che em mai hi nia mi thiang lim petera khan mel ma pa chu sakai ha hum kan lai se mai tur zonga kal ne na lo te khin to zirchiana chuan za som sari ngot mai america mi puita hian mel ma pa setana om tur thu an ringa kan bible hian pathian chuan lalram a siam mek thu te min filani nang le ke hian zanin hian alalram chu kan siam megani zanin hian ke hian pathian lalram turin na ka thok megani ka jin chu chang te hian united states I o in ka kal ngai lawa lalte lalle kan pa vanami I o zokinani ka kal thin ni ke hi rongbol tu angin pathian tana evangelist ang zokinani ka kal thin zok ni evangelist diom zia chu athu au chhuah puitu tinani ma sangrik mi te khan chanchin bu te TV ti te radio ti ten nei lo ma se kholai dunga kal kol turin mi an neya chung mi te chuan thu chuan au chhuah pui thinani chuan thu soi tu la in evangelist in thu thlung thara chuan soin chanchin tha thu chu an the dar da thirani evangelist ti trong kam hi evangelical tinan hian asang hlakan ni ma se chang hian kan hriat pol thin ni in ka hria press lam te ngai po tiamin evangelist hi enge nia evangelical ti hi enge ni evangelization emo evangelism ti te evangelist chuan Rawngbawlna zim takania a Rawngbawlna chu chanchin thapuan dar mai chau hi ni pathian in amhangai chatile pathian hian adu chatile isual te khasimin Krista chu isual aya crossa thi sakchein itan thina nein a thole thu te mai hi ni evangelista an puandar tur chu aming chu correct ma tin an kawani kan pastor kan zirtir tu te ho hian Genesis atangin thupuan thlengin min zirtir ani theih ma se evangelist ho chuan heng ai zim zong na tho tur an ne ni an na zong chu iso Krista chanchina mi puite ne saka chu thu thlum tak chu an ei tura da saka an zirtir tu le a ho te ne la nge chuan evangelist zirtir tu le zirlai po hi ani kop thei thobakani he crusade kan thil tumlian ber pakhat po ni tun thla chung le thlar lo la om zel tura po hian chu ngai chuani kan tum zok chuni ring tu te hian pui ber hi ni kan thil tum ber chu khoi hmuna po kalin ring tu te hi kan mo phurna lian ber te chu an nia kan na engkim hi ring tu te ril rem zela kal hi ani kan tum ber chuni hein khom na hi atop huna po biak ina in kal huna in thinlungina avon reng theina turin Pathian hian alalram hi asameka chutiang bokin setana po hian alalram zo hi atum megani anna thok tur tam tak anei bokani chanchin thama thaya jiak bung som pathum na chuan isu chuan 2 point ram thu chu benga lo hriata angaina a hria si lo chuanin misual chu lo kala a thinlunga the sa chu a chu sak thin chumi chu kongdunga the chu ni zanin hian pathian thu chu in hriani the ma se in chu san vele sual hian lak sak chewa tum donani zunga kai lo na turin he khovel hi leilat angania bu chi tak chu kaini pathian fa te hi kan nia ma se bu chilem chu mel ma pa lam tang te hian ni anni tu te chu mel ma pa setana hi ni isuan min hril tawngin ne mel ma pa hi
om tak zetani setana hi infiam na lama ziak tu pakhathi om thina infiam na lama mi ming tha ten an thlaraw chu an thal phal thu hi alo ziaka mel ma pa hne na mitam tak an thlaraw mel ma pa hne na hral ta hi an om tewani ol sam te mai chawin isuan nara pathian nung chuan narin an choga hun nuam tak an va chena he khovel nom chen na hi itan ne har sani themo he khovel nun hian anek cheblu tuk chein itlo mani thei apa thumna chun i thlaraw kha a hlut em chan chu pathianin a hlut em wangani bible a hian thlaraw chan him le than tir hi ani a thu pui ber chuni kong tam taka chuan kan pathian hian hun rei to tak keini hian kan thi nuwa a hnena kan kal theina tur hian a turna sa em to ni hello siang che pathian hian nangni ho hi ti borala in om hi adu lovani pathian hian nang hil ho che du reng lovani nang hi chan him che du tak zetani nang ma wain aro rel hun tur chu ason hlat phasin huna pek bel theina tur chein itan hian a fapadu tak chu isual tlen finan cross a thi turin a hlana sin pathian chuan keini misual te tan a hmangai na chu isu thi chi khan lan tir sin German thulel hrethiam novelist khan time magazine a chuan Lalhmingmawii Khiangte hian a ziaga mangai na chu khovel history a thilmoi berle he khovel pumpuya kan pomtlan berni in khovel thil ropui ni atiani Henry Drummond Khan sarmona soya peng na soi thina abu hialina chhuah mase bible chuan he khovel mangai na soi chu keini mangai na ni lovin anin min mangai na wanga afapa kan sual tlana tura min pekemo kan sual khubona na ni soidan dang le chuan isu cross a thi chi khan kan laga pathian mangai na chu aron tilang choga a thi na khan isual zong kha atleng fai ta vek mai ni thil sual tin reng ilo ti to kha ani chuna khu bo ta vek mai ni nang hi endik ini lo nan ke hi pathian ro rel na thu thleng ma ka ding ngai don lovani ka chunga ro rel na chu mana to khana ni achan po kha cross kha ke ni chunga ro rel na chu ni pathian khan ka aya afapa kha cross a ro rel sak to ni ke hian pathian ro rel na chu ka ma chon lo na turin ke hian krista ro rel na thut pha jok chu ni ka ma chon don ni ama ring tu da chun krista an nei nuwa an nun dan jok ani ro rel sak an ni don ni anin thunun dan te an nuna an rin om na jok te ni an una paemo an unaw nu an mangai dan te mo an thil thalo ti jok te ni ke hi ro rel sak ani don ani ka chon dam kai noi an yemo wanram ka kaltur thu kai noi zong chu a pel vek to achan chu pathianin ti tura min ti ka ti to wangani ka sual te ka sima krista hi min tlan tunga ka pom to ni phot chuan cross a chuan engkim chu tla ka ni to ni itan chuan a palina chuan a lut na chan pakhat le chu chan thei ani na he ni new year ka kaltumin naupang pakhathi tuichun chhuah atla pala radio te chan puyan ngai thu an han pon dar nu chuan mi sang thum meu chuan chan puyan du thu an ron thrila chu podar kar khat nu le ka chuan kalashereng North Carolina naupang pakhathi ram hnuya bawa ama zong tur chuan akhono tak mewin chu naupang zong tur chuan an ron fe chuakani mase chu mi ai dai chuan khain thlaraw kha hluni I thlaraw tan khan enge iti ve to rengle ne heshing no na he chana tlom zokini engkim hi vain in ei vek theilowani entinan khovel pum hi lo nei mala apum pui hi chuan ipum bil theilowani alep khatvel chu ichang ve mial mana chu zong chu ni chuta kara ila keng tel theilo le tanghala inlom hu ve to ngaiem sakor to lai lerin thlan mul lam apan hi anung lama engemon lo phur pheilai hi ikem theilowani John D. Rockefeller senior thi khan kalashereng mai kumtam tak liamta khan chanchin bua lo in jiaka mi pakhat chon ti hian Mizo ta engza chenge kalsan tin ka chan na chu zawain ti chau hi ni engthil ma hi kan kengtel theilowani chuti chungchon kan dam chung ni te hi nei bel nan kan mangrala engkim hi nei vek mala thamon na limna le lawm na hi akeng tel velowa imang an ni in changkai na pakhat ma ane ngai lawang American zai thiam pakhat la thu pakhatha chuan chatuan tur hi chuan ka in peilo nangi in pei to em hun lo la om tura chuan I chak to lo sani la pakhata chuan hmun hi chu tun ngei hi ni tin
ma se thu dik lawani thil pakhat thlenga om tatlat mai a hnu lok April nilia chuan ti hian chanchin bua a in ziaka Toronto highway to hell tin chuta chuan threm hmun soifiana tam tak hi alo in ziaka man lai hun suang tu na mak pui nen kan suang tu thin setana chu kipani nei le tiang zum nei ang vel kha khang te kha chu mi tu ema man lai an lo suang tu dan mai ani ma se bible ati hian in ziaka sam number za som paruka chuan bum tu ten om tak tin sam number za som riat panga chuan tra le ha thial na hmun tin a in ziaka chanchin thama thai ziaka chuan tra na hmun angin an seya isu nge po khan tra na hmun tin akawa isu khan hmun bol hlo tak tin akaw boka isu khan hmun thim tin alo soi boka isu khan boina hmun tin alo soi boka thu tam takin alo hril fia to a om zia tak zo ga chu pathian laga then ran tinani zanin hin isul na wangin pathian nen po then in ni to a chuin thena chu thina le chuin thena chu thina thlen ma chuan a in zui zelani a pangana chuan a hlut em na chan chu atlan chu ana ta na athil phut wang he ni in hriat to angin tui ek le thei mai rang ka chak le lung hlu atlan chu in ni lova Krista thisen hlu sul na nei lo beram no zoka tlan chu in ni wangani mani loka thalak pakhata chuan tleirol pakhat Joseph Stalin tunu lem hi achuanga ani chu Christian boarding school Cambridge bullok alut tur chuan England atangin lokala ani chuan Christian ani thu soya ani tak jetangem chu zona chu pathian chau hin a hriang ma se tharau lam ve kha engtin nge ni tale lawle ta sila engtin nge niang lawm ta sila engtin nge ni tang engti tingai tu bang zanin hian isual da chu isim theini sim ti om zia chu lalpa kai hian thil ka ti sual ani ti in pathian nena ti takzetin isual te chu sim theinan idil don ani pathian chu na chan pui ngei ang che nangma chau chuan iti theilawani chaknai nei lo poni theie ma se ni chuan atan pui ngei ang che mana to khan thil sep thiam chanchin pakhathi ka hria thil vor thiam hing thang tak mai hi nia chonani chon hausang na tam taka tel boka a hausak na zong lung hlulian tak pakhata chuan ada tafeka khovela lung hlulian ber ani hialang chu ani chuan alo pian na italia chuan chol to atuma Atlantic tui pui chunga longin akalta nikha chunau pangte hi ser thlum keng chuan alo kalvea chunau pang chuan ser thlum chu boruwa ka chuan an han vor kol velta thil vor thiam pa chuan kan lo ti ve tonge atia ani chuan mi pui zinga chuan ser thlum chu an vor kol velta ni mi pui mi chu alata em maya ani chuan in ngai to in aruma chuan awale leta mi pui ten hena chuan thil kan mung cheu tin alung hluken lai lian tang mai chu aron la chhuak ta mi pui ho chuan maktin an en thap ta hloma ani chuan boruk sang taka chuan an for chhota ni aloman ta chat maya ani chuan hei ai sang hian kan for lenga tia midang ho chuan ti to su kha te chu inuna I khol to ni kha Italy ilet huna in chom na tur ni kha ti su idam chunga I thora ni kha an lo tia ani chuan ka kut hian aman thel ngai lo tin an for leta aron tlalai chu aman fu leta chata tuna chuan mai mi ching chungin kan for lenga tia mi ho chon tisu an lo ti noya ani chon thei to pin an vor leta amang bok chuan niem wanga tlemoinal em chuan aron tla thale zela chutiamana tu mek lai chuan long chu aron on ta thut maya Atlantic tuipia chuan atla thlata adam chunga athora chu achan tafek mai ni chutiang chia chuan thren khat hian in tharau hi in song bol thina ni ti hian in vor kol vela man thei bei sei chungin engtik ni mo chuan engtin tinemo pathian nena chin fel thei inin ringa in ti ngai ti hremola tuna chuan ti ma in tum silawa ti chuan in muang chang ta voi khat in hlo to chuan engtin ma nei le thei ani to lawani Professor James Baker England mi chuan ti hian lo soi thina he hring nu thlanna hi chu kiltin mai hian uluk takin kan thlan thiam angai ni ti in zanin hian chu du thana uluk tak mai chu ni zo cheu ka du ni Isu Krista nena o ti mai te hi chanchin bu fak na tlar pakhata chuan tuna le chatuan ti hi alo in ziaga Isu hi tuna le chatuana thlang turin ka du cheu ni kum khoi in ata in ni to mai ani nen chon chatuanin in cheng za to donani
lekha thon pakhat hi manilok khan ka donga nikum September thla khan Marine Corps kumli ka man ti lawa kha chuan he hmuna hian kanun hi kalong mang to thina America rama ram lian bera hian kum somthum panhi chung police na ga thon hu chuan chief of police ka kai shanga begina pokain khom mai ngai lo ma se kain khom chan chu sakho sale sang wang chau ni hian ka ria ka thinlung chunga hian enge mokim lo riau hi a om thin hian ka ria shin atia ilo kal khan I crusade kha kalo chim ve Khamizan Khan thita nila ka kalna tur hmun ka riem ti na zona Mizo khan ke chon ka shilawani keile kanu puitu Khamizan Khan kanin mu chhuah phata a kha somna min pek tum khan keima hian thil hote mai ma se khir tak mai chu kim lo riau mai hian kain thina achan ber pakhata karin po police na hi chon eng ma lawa chuan eng thil ma om lo ti hi kan lo tan nan to ema kayang police officer tan chuan I lei theilo le enge motlan chuana nei ringot hi katan har sa em Pathian khong aina le zangai na wangin I hne na tang hian ka lo sheta ni thil pe ka zong ropui ber mai chu iso ka lo nei nuwa chuan ka Christian pui police officer nen in mukhomin jingtong trai thlatin kan lo nei phata ni tuna chuan thiringot maila ka kalna tur hi ka hrechiang to thokata ni tuna chuan min del tulian tak mai chu lakian ang main alo om to a ka chian lo na chu lak boina om to ni tuna chuan Pathian ka nei to ani zanin hian nang po hi ini ve the ni Pathian hi hrechiang in I thinlunga hian I om tir the ni zanin local mi sang chong te hian biak inin pan thin ti ka ria ma se Pathian ma eng tiang chin nge I dinang tin I chiang lo ni mai thei tuna hian I thlarau din hmun hrechiang lo ni the hriat chen nge I du ti ka ria athlamun na alom na le angai dam na le chatun nun na ima moni thei zanin hian mi tam takin zantina an lo ti thin to ti tur chen ka du cheni zanin hian I thunna tangin loading chuakin helam tu la hin localin ka thinlung hi suatan ka hlane ka solte chu ka sime ka thinlunga hian cheng turin ka du ni churin na chian na le chulhim na chu ka du ni iso kuta hian ka thlarau hi a him to ka ni tinge tilaya kal chu kher in ti ni mai thoye iso khan bible khan cheng takin a soi to ni thuthlung thara khan a soi cheng khom mai engkim mai kha tlang hriat turin a du ni chan lian ta ka nei ni kanuna khana being hetla dona ni iso khan kai hi min za puini chuan keipon pa ma indin huna ka za puyang cheu atiani zanin hian local la loading chok turin ka du cheni zanin hian mi thar ni ka du ni kong dik chu thlan ka du ni ka tharau hi ka Pathian kuta hian a him to gani tho ula lo phei zel turin ka du chewni tuna hian man mo dewin local zel turin ka du chewni Mani chunga khan oin in tiam turin ka du chawni tuna hian iti thene I omna hmuna po I pindana emo I thutna hmuna emo I hotel room apo ni thei I suan hena chon o tin I thlarau kha vanrama I thlen thei ni I thi hnuwa chatuana ta